Irawadi lui kama bung som palina atangin khowardonin thimazual kan din hun chu mihring taka thlir chuan beya dong to a ni khat chu keini kem pa atang ni lo ho khat kan hmu pha ka tang po ni lo zarwal zet tur hi an hal hlum dona keini ho le kan kyang hnaya tang ve dang te nen chuan ran rual khal tak hian min khal chuak ngwa maya chung tang ho zatam tak mel atang chuan hlim mel hmu tur pakhat ma kan om lo tang te chu som hi vel zel tur hian min ting mit thia sipai silai keng in le lama min kar chi a min khal du maya kan kala keini la tongam om hek sui min veng tu ten min khoile zot thin ti ri mai lo chu ridang om lovin ngoi huai hian kanin zui dum maya tui fe kan kal nu chuan mol angreng hi kan tan liama korpo ni chi alo ruam rai deuh hi min hruai thlenga chu mi ruama chuan han en reng po a min hal hlum na tura an in chei thati hriat reng chu akha to khian alo ding thluah maya chu in atanga hla deuh hleka chuan min din tir ta a min hal hlum to ngei dona kan ruat awang chuan a thla phang zual phei chu thlanpui hian a bol hlop maya chu in pia lam ke ni ho kan kal lo na lama tang chuan tang ve bok mi zarwal zet tur hi an dingoi thup maya tuma che ei po om lovin kan dingoi thuap ringot maya nakina chuan zapan sipai ho tu pakhat chuan ngoi rangin ban chau vain thu an pe a ti chuan le lama tang ho te chu in ruak lama chuan an khal ta du a in ruak pakhat chunga chuan ran rual ang mai hian kan thian te an hal hlum tur te chu an ruala hal ral tur mi ruang engemaw zat puak lu tir chungin an khal lut ta duma du to ka pon lama tanga an kal hnan hnuwa khonwar tuin an han phu sung maya an hal hlum tur te chu mang ang orol to phian pathian avin an thu mum maya zapan sipai pali hian meicherin an han dep kwal ta zaya chuta zet zong au thom chu ngai thlak a hrom tak no mai ril ru a pathian aw mol chungin ka inti pachanga an hal hlum na in tuk ver dar thalang pahni khatom chun chu an ron chum ke a mang ang vor to thaphang kudron phar chuak vor chu tun thleng hian kamit thla a ala cham reng thin ramtana kan tho pui tlangwal wang lai an nu le paten an hmangai ve ngoi lai an ni ve hlom thau si a then khatla chu nu pui fanau ne yang ha khlel taka an thlir nu in afa te hne na iparal rama akala alo hon huna in du zong aron hun don cheunia mamte tapsu bang to ro tia anin thlem na berte an ni ngei don si a ti in lung chetakin ka ngai to a thian te thi tur mang ang thaphang pathian ko thom ka hriat zinga ka tuar thiam theilo kum khwa ni ta tur chu chung thi mai tur zinga tel ve a karin phak lo mizo tlangwal rol chiang fashana kan hriat chu ani o tun thleng hian shom ka vahan ti ngoi tak em du lian tong dik tak mai hian thaphang rol ti hriat reng bok si hian lalpa ka vahan ngai te lul che em mama inu hovin pathian in veng zel che uro se o pathian nangin ka tharau la angche ati ri chu ani min hling tlat lo se chuan chu mizo tlangwal thaphang rol chuan meipuya min zuan lu tir ve nge hin ka ring mei chu a alna satial tiala an thom po a zoi tial boka mei al ana satak china chuan thom nei pe an om talo meipui al chau chu a in hlap meipui al chau chu a in hlap rita hlupa kha mizo tlangwal takha tu ni ta berang mo indo pui pahni na hun lai khan ral ko ta thi mizo tlangwal kan om ve nuala kan tlangwal te thi dan la kan in hre thei to mu mal si lo tun hnuah pawh hian kha tlangwal ber kha tu nge ni ta ka hre chuak zo talo ani hetia sarkar in ramta na nun pe te hming war memorial aziak chhuah zinga hian atel ve ngei chu ka ringa singapore ka tan tera mizo tlangwal tang ve pakhatin banga alung len thu aziak topa elzeta inti kha ani takin ti in ming kai toya elzeta ni thei tur thi te hming tlara ka mu bok si lo tun thleng hian atu ber nge ti ka hrelo hlenta ani chiante tak sakang rim tui lo zet mai chu anam ruma a al rem don lama chuan keini ho chu min khal hong le ta huaya chu mi zan phei chuan chhun lama ka thil mu le hriatin min ti mu hil thei ta hau lo maya zan kho main ka mut na nuam lo taka chuan chin khatma ching lovin kameng tlaiwar taringot tani atu khwa alo war chuan min chhordan pa ngai angin min khal chuak le ta duma tang zong chu mani lo ma kan hlim lo sa te reng nen chu mini phei chuan a mania kan thil mu awangin tuma chuan lim hmel kan pumol lo le zuala
chu mi ni a min hruai na lam chu karin lo na lam taka min hruai thunga kan lo hlo thon ruk ang nge in min hal hlum na tur ve thung min chei thattir tange ya japan po chuan zep lovin min hal hlum na tur ani chu min hril tlang vek mai chu mak ka ti ang reng ngop mai chu mi ni anga ka na tho tha tho lo ala om lo ril ru a tong trai mol mol chungin zoi zoi chuan ka thok ve sham shama ka taksa la in thashrui chakna thashrui anei to lovin ka ngai tu ana po in eng be seina ma anei to heklo kan taksa chu ru hlir ani ringot to a then tela chu ei chiat awanga natna beri vein an vung buar hlui vek boxi a kan chu ti lai din hun le taksa chu a chau nak ngei mai tu man kan hmel ngai hi kan pu to hlom mol si lo kan na chu an du anga kan zo man lo awangin atu ka chhun zom le turin min khal hong le taria chung lai ram chu ni pui ana ang bokin for po ana a chu mi zan po chuan ro puya sur tuk luk zan khwa a thosi la chu atam em mai boxi nen chu ti khop chuan ro chu sur tam ma se alum chu a thul chuang hleilowa thosi tam zia chu han sui le lukila khuai raw ang mai hian avi mum maya electric enga asuk hian asudup dup thei ani atuk loka hal hlum mai tur kan ni awangin kan thian te chu mu theiaram anom to lawa chunglaya ka thil ton mak tak pathian na tho a pu lo rual lo ka ton chu thian te an hal hlum lai mit nge ya ka mu awanga zan ma salama mu hil thei lo vatlai war kha min hal hlum an tum don zana ero chuan karil ru a chomol tlat maya engma ngai tu theina reng hi ka nei lo a chelame mo a thalame mo po ni se ngai tu an mang theimia lovin min hal hlum an tum zan nge chuan zom ia zandang ang lo taka kamut kep chule som panga na the shortest day min hal hlum na tur in chu an du to ka tha akan chei zo zan chuan atuk maya min hal hlum to don ti zep mi alova min shilawangin tu man kan hun to phun tur chu kan hai to lo chu mi zan chuan kan vai atan tong trai chak na ril ru ka nei thlat maya ka thian hindu ho le musulman te po chuan ka tong trai tur chu makti amin en chungin an hmela min thamuan pui hmel an pu a ka vai tong thiam phosol tak chuan kan tong trai ve a ka hril lok lem lo buka tumala chu in hupna chang hriala an om hlom heklo ma se ka tong trai lai mel chu mit la lek lovin min lo thlir thapa ka tong trai lai an mu ka tong trai lai ya an mu keima atanga chuak nge ni keima a local jok ti an share lo torchlight focus anga kalu chung zone atanga eng om chu ani chu chuan ka thian hnam dang te chuna sat takina thamuana ka tong trai zo a po an makti chuan ha hi pin min hril mial hloma ka tong trai na chu pathian in min chang ti lo rual lovin chu mi zan chuan tuma che chang om lovin mutui takin kan mu hloma zandang te a enge mo hleka lau thong thabara za sek hlom si thin chu mi zan zongin an nar tuk tuk hlom mai chu kan makti atlinga keiro chu aveng tu ang hrimin ka mutu chuak mang ho lo maya enge mo nga nei lo thleng mai tur om ang hian thil tha hnai taka lo thleng tur be sei nei ang main ka har fim ka kareng maya ma se khwa war chuan ka hriat lo hlanin ka lo ching seka mumang om zanei mel tak ti kamang le nga la chu kamumang chu ni zana man thar ang main tun thleng hian kala hre chiang em a chu kamumang chu kho chaklam tlang ka ra khian ni aro chuak to a chu ni chuak mek si ra chuan pahmel fel fia ke kok tak mai hi alo langa chu mi chuan oring tak hian khai ni chuakin lekha azia ke lo ti hian ka hria a chu ni lo chuak chu bui kelek puan sen duk ang mai hian alo sen bial kung maya chu ni chuak sen duk moi taka chuan rang ka chak rong sen eng te sut mai hian alo inziak ta chuaya ma se mu manga thu chang eng thunge aziak a om zia reng ka shelo atu khwa alo war po chuan ka chu kamu mang chu karil ro acham tarenga angai na ka shelo na a thalama om zia ane nge ka be se awang le chu mi za na ka tong trai na chu pathian in achang nge ni a ka hriat awang chuan karil ro a hlim em a ma se le lama chuan atuk mai chu min hal hlum ni tur chu ani box si chu ti chung chuan thlamuan na soi thei lawin min cham chil tlat si ani Japan che zia le kamu mang le ka tong trai na te chu athlamuan om zonga kan suang tua beng berek khom vel chuan athlamuan thlak le na a tin German po tlom to in he tu jok chan chang ngai tura po in ruat ma ila kan chan a chau luat awangin nung dama hne na ni mu in be sei chu a har ngei mai chu lawa kan thi hun tur la chu dar kar tamin adang to box si lo ne tu jok ni na shim shima chuan German an tlom to awangin kan lam chuan an chakna ta hrui som khomin
thapuin Japan chu an la nor ron ngei anga anni thler kar ram zim te ram ho sa si lo chu tang rei tur omin kan ring lawa chuti lama chuan thla a phang ho lo na in kan din hun ader thon e mawang jok chuan dar kar tam hak thei tur kan ni to lo pathiana thlamuan na nei ma ila chu thlamuan na chuan taksa thi na laka kum hlun turin tu nun nama azo don lo ti ka hriat chian na chuan nung dama ka chhuah chu min be sei tir chuang lo mihring kani awanga engtika emo engwang emo ala thingei tur kani awangin chu hun chu ka top ve na hun tura ka ruat fel thapa thi ero chu pathian zara chu ti takin ka hlau lem lo ani chau zawk zan lama ruwa asur tam ve nen min hal hlum an tum tuk chuan rina lowin khua a tha in chuak amoi em maya a hminga kan tuk chuan ve chu kan la ei kim man me ulo kan van kai chaw tur le kan cho ei hun na ber tur ni a kanin ruat theu to lain o ka va han lom ber mai tak em Japan radio chuan Japan tlom thu chu aron puang to ul maya an lalpa Hirohito athupuan Imperial Order chu an ron chiar chuak ta lung maya min veng tu Japan sipai chu an ngui ta ngai maya keini thungero chu kan lom lutuk kan bing bilet top maya Japan radio in apuan zo che chuan BBC lam thungin English mol fia puk main aron puang vele duma chuta zet zong upa in jang khwa abungbu anti angin kan tang khwa awarta min veng tu Japan sipai te chu ral thuam nei an lani awangin engtia hanti vak ngai na om chuang lawa keini angsal chhor hlum lek to tan phei chuan khubalak ngot ngai na la a om hek lo an tlom thin rim chuan min kap hrapang ti kan hlau zoka kan hlim lutuk om ngai na hrilovin an mit ati khamanga min kap hlum phia rang ti kan hlawa kanin khaphial zo kani chu mini chhnu thlang hera chuan America thlona sipai pol thlona lian tak mai chu kan chung zon hniam takaron thlokin kan kem chunga chuan intiam kam na om haulawa Japan ramlal ber King Hirohito a inpek na thupuan chu aron thlak ta ur maya chu lekha atang chuan chu mini chu August ni som panga sang kha zakwa somli panga ani ti kan hre chau ani tlema kan thi teu kher mai mizo upa in khowardonin thimazwal anti mathlon lovin Japan tlom hmaluka min hai sakdan le kan re theidan em a khowar tur lo ni lekin ni dangte ani a rei thei vei thin nen chu mini thung zongkar lawa atla le tamai ni hiang ka hria a kapiana hnolama ni reilo ni berni a ka hria tawangin ekale khabuziak bung thupuya po the shortest day ti hming sahial kani lalpa chu fakin omro se ama zana hriat phak lo atanga min ompui tu ron in puan na chu kan thi don ni a ngei aron in lar chhuakin a hun taka ne tu aya ro puin min choi moi ta si a lal isua kan thian thaber mang an laya min lom tu hne na ka tong trai fata kan buk kil lam hoin thing thi in ka in hlan ta ngalani thina ko tlanga chan chho na ka changa re thei lain ro puina ka khum ta si a chu chulal pa hne na ani ama zana kamang kha ka hre chhuak zoka anuwa kan chuidon le in ni chuak lai ka hmu khan Japan chin chia na ni lembial sen a entir le chu ni chuak lai in le kha aziak chu an tlom na thuziak a entir ani ti ka hre chuak le ta a tin mizo pi le pu atang rengin mumanga ni chuak lai hmu hi chu mang tha a an chal kum khwa alo ni veinen chu mini chuan Japan lampo in min khwa khir na chu min hril hran chuang lovin an thla thlam ta ngala khoya ma chuak wak lovin barika an tom im thapa tuma pon chuak de zeu po an omlo keini ero chu kan hlim lutuk kan tre ri leng lung ni lenga ma se Japan che zia kan hriat lawa wangin tuma in lar chuak tam lovin ma ni hlimin kan hlim ani ber mai atu khwa alo war chuan min veng thin tu Japan sipai te chu khoya nge an bik bo zo tak hriat rual lovin an lo re thiap tamaya chu mi zan chuan kan hriat lo hlanin an lo in sa seng chu ni in tuma an lo om to lo Japan an om ta lo ti kan hriat chian china zong kan du na lama kan chuak ve ta a ma se min lam khom tu tur kan lam sipai te an ron thlen ma a lo pong dar sar ngot lo turin kan in thunun ri shama chu minute luka katana ni ro pui chu a omle thei ta lo ani